Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai kan bu ka cheu tun tum chu US politics chungchang mani achang te article zia kanon share chuak don ani Mizo official channel min subscribe pa min thlir saka min ngai thak sak tu zong zong ta na kan thin lung takin lom thu kan soya kan channel la subscribe lo ten min lo subscribe pa min lo share sak ve turin kan ngen a cheu thlani trial all Trump pale US politics han khur bin pui tak ta ka chuan thian then khat te le ka chung te ngei po in kan bei senga thila thlen tak hri miau lo wang le chu tiang lung ngai na in no chi kara kan om mek lai po in ni tin zan tinin Trump ti ka ban thei miau lo wang chuan a chu min ti dot lo na chungin fing lo hi min ti mel ngoi in ka hrerum rum thina ka thian te hola chuan fiam thu tho nan min mang cham chi reng boka an trong kama fiam thu ti tak dewa min khen fek phota ka chuan na lem lo ma se zungal vei hla a soi ma sela ka ngei don chuang lo tiang main Trumpa ka tana wangin mitam takten min lo soi phut dup po ni sela soi ma sela Trumpa chanchin soi hi ban ka tumbik miau lo wangin adua piang ten mi a min chu adu chuan ka in pai talo lowa boral tura nung tol pol zinga mi ka ni miu lo wangin Trump patran tu te hi ui hum zat lek po ni maila zo bong angin thlukhuvung chu nei ve chi lo po ni ila kangeng ve ngal thung loya dulai sial le wankal sial ma khati khopa chak duwa in sual ngam chuan enga te lul nge khovel mi te ma pathian le Trump patran tu te hian pathian do tu te le mong tai tu ka te thlop tu te hi kan do ngam lo bik te lulang ni ti in du thlan na siam har salo zet mai Trump pa hi US president na alo kir le nge don ti executive order chu pu Biden angin phur zetin keima ngein ka sign ve ta a kalim nek le ngal executive order sign mai tur te po in ka dokan an la lu lum ve far chunia ni tinin ka phur tu zoma emoti mai turin Trump pa chungchanga kher hi chuan nula si ni pangin kher thlu ka har salo teng chu Trump pa impeachment zet chu Liberal Democrats uitang rualin a president kumli chungin kiltang atangin nathok theilek lovin bo zama bodin tumel tiang ma sela Trump puyala chuan pupa zona nanu puya lo tluk zeta Liberal Democrats ho bo mai ta chu tuifin ria ta sai no te satelena bo ti hla savu vu chungin amangai America tan mason na kong pui thararon sial taru zoka chu akong pui sial mason na kong puyala chuan America mi te ni tin mian thleng thlatinan tam kumtinan pungzel tiang dawin he mason na kong pui hi anzo mup maya he kong puya hian America mi dik takte an kalma saturani American first ati miaw wangin America rama nato tur apung ta hluaya retheina otom ima US ram chunga chapui halang main US dollar te chu US muntin maya mai wap ang mai na leng ta sup mai sia ama do tu le ho em tu moina reng nei lo House Speaker Nancy Pelosi le a ho te chu Trump pakong pui sial kara avai vut hip tok lekin an lo dak ve ek ngam trok chawa chuti rualero chuan Trump pa maso na kong pui sial American mi pui tam takten lim takan zo mek chu Trump pa maso na kong pui sial hi Trump pa sial ani reng lo alkadra te po hi Russia ho luan vekani hi kan ram chunga ram dang kong sial kan phal lo dan kalani tiom fakhranin a president tindana Russia in rola an pu tak lut tu ta wangin US president ranga paithak impeachment tumin an theina konga ma an han la tak mai chu moi lo reng an don silova atopa chuan avoi khatnan Trump pa paithak tumna impeachment chu anan nei ta po zong ania House of Representative fa chuan Liberal Democrats hovin ne takarawan rel na ni wangin ne takin Trump pa paithak an titlu tarenga nima sela an ni aya chung US Senate Dorel Call an paltlang ngai sia US Senate lam ero Trump pa Paul Republican Party te voklal le na ni ve thunga wangin Senate lama chuan in soi ho na chu
amolang angat nolani thua to peluma manlo ti tak miu si wangin Nancy Pelosi le ho te chu ahim china thinrim lua ta wangin an ke an per tar ve ta thung ani kha ma seram huai Peter Nancy Pelosi le ho te chu tlomai an la tum ozong lova US historia thil thengai reng lo putrampan White House su san to nuwa po an sual tukhum pon chuin putrampan presena chu thei to mi lo na turin avoi ni nan pai thak ngai tumin an hui ta chu suana thu soin am phuntir tanu nu chu ani hi tunchuma putrampa pai thak an tum voi ni na hian House of Representative ta chu olsam takin an paltlang le maya ma se Senate lam ero Republican le Democrats hoten 50-50 an ni meo wangin thei top tak mewin anin hiala tuna he thu ka bu se mek lai po hian thutluk na siam alani hri lo ani maktak main lali suwa zirti ra jinga po phatsan tu Judah Iscariota a omangin Trump hote Republican Senator paruk lai chuan Judah Iscariota angin Trump pai thak duin Liberal Democrats lama an vote ve ta thunga nima sela Trump pai thatur hian Senate hian two third majority na yangaya Trump pai thatur hian Republican Senator som pasari zatin pu Trump an phatsan ngai thung tina ani chu em zong a thlenari nom lo hle ani chu mai ala nilova Senate floor impeachment an nei don ani chuan Supreme Court of the United States Kotas Chief Justice John Roberts an atel pui ngai turania ma se John Roberts hian Democrats ho ta thil ti tumdan hi America dan pui kalani tin atel pui du taklat lo boka wangin Democrats ho ta tan chuwa nara khonang hlaule builung tok ang chau an ni mel ta hle ani hi chu wangin pathian rong bol turo pui tak rilok tu Kim Clemenan impeach tin an awrualanga ma se an hlotling chuang lawang tia lo soilok dai to chu annem nget thar ani berdon ani ta mel hle mai heti mekla hian Texas State Senator room le huai sen zet mai Ted Cruz chuan mitin mai hian Crystal lungfim tak ang maya chiangin putram pa hian thiama changdon ti hi aron soi chuak le ta ani Supreme Court of the United States an thoa don nge chiang takin an hardon le Trump pale a hoten voitam an thu buai thelu rel tura an nor reng ma se nuthiang chonsan tu Scotas chuan an ko an thlak ta thut nge ni Trump pale gal team te thu buai thelu chu Supreme Court of the United States Conference February ni som pakua Michigan thu buai le February ni som ni paruka Wisconsin le Arizona thu buai te ngai tu an tum ni in news site sang le podcast tam takte anom puang chiang ta a he Supreme Court of the United States rorel hi an thoa anga US in thlanna hian thil fel hlel eng ma love anti don nge chiang takin America dam na turin an tho haranga US President in thlanna khan thil fel hlel tam takalo nge ya chuifia vek turan ti jok don ti chu khovelin a thlir ta thup chu ani hi Trump patran tu te tan chuan Supreme Court of the United States hian rang chala o nilovin phothira o chuangei se ti in beisena nen kan thlir dau chu ani hi Supreme Court of the United States hian Joe Biden ale Kamala Harris te hi apai thla thei rengem kumsang ni som ni US President election a khan Liberal Democrats hoten diklo taka vote ching penin Joe Biden le Kamala Harris te hi antlin tirani ti an mu chuak ani ngat chuan Scotas tan chuan Joe Biden le Kamala Harris pai thak chu tui siklem tluk zeta ol samani thungang ma se kan tum lo le beise lo dananga thilan kalpui ni ve thung chuan kan hnar kan muraza mai theiani ma se chu tiang thil chu lo thleng po ni se kan jam chuang tur ani ho lo kan se na nga ya kan se ngat tur ani Arizona Maricopa County lam ve thung Arizona Maricopa County a vote endika atulang ang lip se vek full forensic audit nei tur chungchanga Grand Old Party Republican lam tele thu nei tu Liberal Democrats ho lam tang Board of Supervisor te chu anin musake chho zel chu nia tuna an din mun dik taka chuan pu Trump pa pol te khuan pu Biden a pol te thim thil ti Highland tumin
board of supervisor te zamo khu tu an ke korte po thlak ngei tumin an ke korte ko nga vuanin an pot ngata an zamo an thil ti diklo talan hlavin nasa el tiangin an zamo khu tu an ke korte an pot chove tang boka eng tiang takarei nge an tran payang ti chu zona lian tak anita a Biden ale apol te ke korte pot thatu la chu anon pung tu tul boka lo thei lovin an chakna tharuile ru chuk tu ati pelin khovel mi puite ma an thil ti diklo an la ek che thut pui rang chu highland alani nge lawang ti soya har ta hle ani hetiang bok hian antrim county lama po boruak thar aroin hot buk le mek ni soi ani bok nen rinai da in US khu aboi ru tak zet ani pu Biden a hian executive order mangin athan khur lo lai lok emni pu Biden ala chu sign master tia ko phu lia turin executive order assign cher mai sia athil sign te la chu a hriat chian lo mel thu kan soi fo to a tuna he thu ka bu seila hian executive order somnga pathum zet assign to ni talan ani a amala tarat nan chi khat dementia nei lo ni kher boknen communism tuipui tu le antifa helho ten an thlop a vice president Kamala Harris te khuan an du in an khalkal don ang tariu mai le ngal khung ho khuan Joe Biden hi paithlaka Kamala Harris hi president tiran tumtlat ti in podcast thren khatte chuan anon soi to thin ani kha chutiang thila thleng lo ani po in executive order assign him tu khuan foreign policy economics defense thleng ba ka tax thlengin na sa takin ngong ngei do na wangin reilo te sungin American mi pui thinrim khu anla cho thong ngei arinom takzet ani America mangai tu mi pui thinrim a chok thawani nga chuan khung executive order assign pup te khu ama than lai tir tu anil wang ti tunge soi thei ilo thlir zel phot te ang South Florida barlian tak pakhata chuan big screen in Joe Biden thu soilai anti chuak ngot peka anti sual chiawa te ania ralte wahai no la turang main an chiu chel chula an bu khum lu baka fake president tin an au na samaya an riteng tung mai nia mole pu Biden a khu an president an pom ho lo khu anin chordot zut nia mole ole soitura tam hle mai ma se du to khri ila remchang ma sabera chanchin lomom lam den rong ki le thuai kan tum don nia mizo paten thudik le sailum anget ngai lo an ti ni lom ni keini point nge tir itum bik lawang o ole khati zong kha mani changte thu zia kanon chiar thei ta chu ania mizo official channel clear tu le ngai thla tu zong te chunga kan lom tak zeta in zawa in du sakna chi bainen hun man nuam vek ule